Classroom pakhata mathematics zirtirtu chuan zirlai naupang te chu lekha lo zirtir mek a. Chung zinga zirlai pakhat chenmi rani erawh chu alo mutlu char mai. A naupang lai atang tawh a ani chak ber chu chief figure designer ani. Asian Product Design Golden Award te chu amu manga te chuan alo dong vela a hlim hle. Chuta ron har thutin a ding hluai a. An sarin zawhna alo zawh lai tak alo la ni si. Mahse a zawhna chu enge ti pawh a hre si lova. A bula mi chu a zawt ru sur. Advanced Mathematics chung chang alo ti. Advanced Mathematics hi chu subject har tak ani a ti ta topa. An vai chuan an lo nui dar. Chuti lai chuan zirlai naupang pakhat zongwei a chu alo lut ve chat a. An sar chuan atlai awang chuan havin thuai tur chuan alo hrila. Weia o a hriat vele chuan mi rani chu a kun vata. Lukhuma a hmai khuh vek chuan alo ding chuak le hlul mai. Weina pawh chuan alo en vung a. An sar pawh chuan lukhum chu khum that tirin a thut tir ve tamai a. Weia le mi rani te chu high school an kal laiin an lo in ngai zawng tawh thin ani awm e. Engmah chan le wang pawh sawi lovin mi rani chuan a awm bo san thut mai alo ni. Weia chuan engwanga kalbo san thut nge ani alo zawt ta. Mahse mi rani chuan a chan le wang sawi tur a nei lo nge a tlan chiat san tadai. College dawma avalet le chuan a thian te chuan enga tingi class saw vele khan i kalbo daya. Bialpa hmuh tu mang mai ti in an lo fiama. Khoilama bialpa ma ka hmulo ka nei lo shim ti in alo chang ol sam et. Weia pawh a roommate huanga chuan mi rani ne na a hmuh dun thu soin enge an soi alo zawt. An ni hi mi rani ne na kumnga an ni lai atang tawh a in hre thin. School pawh local dun char thin an lo ni awm e. Chu enga tan ngei ti. A shima mipa star te a nei thinim bialpa te a nei tuem ti in weia chuan alo zawt let dai. Bialpa a nei ngai awm pawh ala hriat lo thu a huangan alo chan chuan weia chu alo lung oi lo ve ringot. Mi rani te dawma chuan an roommate thar tur mel that awanga lar em miawi chu alo thleng ve che a. Lucy le Gui te nian chuan dawm khata chuan an awm ho dawn ani hmel e. Class saw vele chuan mi rani chuan weian a biak buai lo nan ti in pehel dan chu a zong char a. Campus a an in hmuh dawn pawh in a tlan che ngal vat sel. Weia chuan lo manin tun thleng hian bialpa ila nei ngai me alova mo tin alo zawt. Tunge ti, oi lo mai alo ti vel. Weia kota chuan se sak vatin atlan ho le dai. A thian te chuan weia atlan bo san zel mai chu makan lo ti viau. Chumitlai chuan heng changzi exhibition na kal ve tur a sawmna chu a dong ve hlo mai a. Alom hle, mahse a lemani te chu a ring deuh rum a. English thumal ho te pawh an zia dik lo wang ani. Avakal lui ve ta thova, guard pawh chuan alo lu tir ve mai bawk. Milem chi sang an pho chua kiu deuh te chu a en gwal dan. Chuti lai chuan weia le apa Mr. Jonga te pawh chulai hmuna chuan an ron thleng ve a. Apa chuan an items te zinga chuan shalkal deuh lek tur thlan chua sak le turin a fapa chu alo nge na. Ani la chuan nitin a pocket money a cheng za thum pek bel turin alo ngen let ve thung. Anin biak fel nu chuan weia chuan mi rani lo tong por lai chu ava hmufu a. Anin ngai zon lai te chu a ngai tua chuak. Khati lai chang dai to khan hei changzi joina chief designer anga tho ve chu a tumber ani thu alo soi to thin ani kha. Heng changzi company fence ru kol tak ani bawk. An chanzinga mi Lucy erawh chu anu anga nupui tha le chung ko enkol zo tak nu ni chu a tumber alo ni ve thunga. Bialpa thatak nei mekin a graduate vele in nei ngal an tum thu te a thian te bula chuan a hril. Nikhat chu miawi le zia te chu an in hmufu ve nola. An ni hi school khata an local dun to thina. Ze hi miawi te senior ani nge. Miawi chuan alo start viau thin ani mai thei a chevel te chu a en uluk hle.
campus ah chuan mi reni pawh lukhum leh mask vuahin waya lakah chuan inthup chu a tum viaua mahse a bibo rei thei chuang lo weilah chuan hengchangji exhibition a kal laia a roka thla alo lak lai video te chu alo nei kheu mai si a chulai hmuna a thaw du chuan chutianga a roka rala alo chetna video a the dar pal vei chuan a hma khua chu a chhevek mai dawn ani engwanga kalsan ngot nge ani ti chu alo zawt hle a chan chu Sagittarius kania nang Scorpio ini boxia kanin match lo shim shim alom a ti ta ringota mahse 99% laiin an lo in match box si a chan dang le chu I cher deuh hret ka ti mi pasek le input moi deuh hlek hi ka duwa a ti le zai high school a I idol star thin te pawh ke in an cher vekalom weyan alo ti le ta ka chuan a chan dik tak chu ka type ini lo baka a rei to ema a chan dik tak pawh ka hre chiang to bik lovia kalo ngai tua thamayang a ti ta ringot ole a that chu min shil hun huna video hi chu ka delete mayang tia weya kala tum chu hey ti in au zui vaka hey ka ni lo weya ka ni hi friend request ka ron thon che kha lo accept nga lang che ti in weya chu akal nal nal campus ambassador tura an classin an the chwa du ber weyala chuan alo du lo bur mai sia ti ngai na she to hek lo le huanga chu telve mai atum ta exer te chu ala tluta amala chu ate reuh bawk si an class monitor le an doommate ni bawk bawa chuan intiha lova telve lo zawk tur chuan alo la hril zui weyala chuan mi reni chu ti buai dan tur ngot alo zong ve thunga a then chan la kha ka hre to lo ti in a chang zel bawk si eitur a leitir lo le a cycle chhia te chu a siam tir thul campus ambassador thlanna pawh chuan tel atum le ta thuta a chan pawh poster siam tir a du wang ani I du le I thlalak te kha print la tar vela ni mai lom a lo ti saksi a eitur le tir te chu an doma te chuan a deliver tir thlapa a zia sak lo chuan nitin an doma bawng hnute pezia tur chuan alo hril a tuka chuan weya te chuan basketball an khela chuti lai chuan dressing room a chuan mi rani chu avalu dun weya phone chu ava zong chuti lai chuan weya chuan a ron teksa match stop ma nge ya tuipe turin alo hril game an khelna chuan alo keng dai mai chu ni in miawi chuan je chu an chawt lai chuan tui ava pe deuh nge ya an thian te chuan an school luna hmasa pawh Romeo and Juliet lema an changdun photo thu te an soiru sepa bawa chuan alo thik ru deuh riawin a lang tlat mai basketball court a chuan jumper dum ha in lapa zet chuan mi reni chovaluta weya bag chu hmu in phone chu ala ru hman hlau bawa khan aman chuak man chep nge mase password alo da thlap mai a hong thei lok lova a topa chuan ama birthday hmang chuan a hong thei ta hlau video a en lai tak chuan weya chu lo kalin a phone chu alo thu saka enga tinge ka birthday ila hman ringa tia alo zo chuan a ho ka thlak pe lova chu wang mai alom alo ti maya me sedangin tuipek an lo tum pawh chuan alo du lo mi reni pawh chuan an nun hlui te chu a hre chuak zut zuta doma avalet le chuan miawi chuan ivakul ve a enge thleng tin alo bevat in chenna chan thadeu hi enge niang le tin alo zot let in chenna chan thatak awm theilo engwang pawh ni se anat dan chu a in angvek ti in miawi chuan alo chhang weya bawk chuan alo text lia poster chu naktuk dar sawma milo penge nge yang che alo ti le Lucy Khan abial pa fanga chu eitur ken sakin ava hmuwa ani chuan phone alo khoisan chara a thu soite chu alo ngai poimo lo riau ni in alanga eitur te chu aldeu hlek ti a soisialin tuile tur chuan akal son a phone a chuan tu emo hian message aron thona kanu tia a save awangin asam color rawng tur alo zo chu Lucy chuan a zuk hmu a purple color nal adi thu fanga hne na chuan a soi
Fanga chuan a hriat lo hlana a phone alo en sak ve ngot mai chu a lawm lo thu a hrila. Lucy pawh chuan nuam a ti chia lo. Darsom a rik dawn chuan weia chuan Mary ni chu alo ngak reng tawh a. A bula alo thutna tur te chu alo tirfai lok sak ve na sa. Manhmuh deuh chuan Mary ni pawh chu a rawn thlenga. Mahse a bula thutamai lo chuan stool te alo kena chuan a thudaya. A lem te chu a zia sak ngal mol mol. Nui ve deuh la ava ti chuan kanuya zalo alo titlata. Ani fiam thu ka shilang che. Jasmine, Rose le sunflower a te hian tunge ne ber isya em. Jasmine muli tiin Jasmine la pakhat chu asavela. Ama berber chu anui za. Weya ero chu alo lanui du chuang lo. Mahse an nun hlui te angai toaleta anui le vur ang loi si. Miranin asyam zo chuan alo en tira. A chatok lo tiin alo soi sil zela. Kasam, kamit, kahnar tiin a zia chatir zel. Mirani ngai dan ani to lo. Swal lutuk mai kakalbo sanday na chante chu ihwa thua che boksi mirun lui le phubala ke ching boksi kha hei hi in me tok chia tiin le kha chua pe a atlan ho sanday. Milem swal mel dewa alo zia chu alo ni a weya po chu anui top. Mary ni thin rim chuan hokonga chuan zo te ril chama hmu a a changken lai te chu a pe mahse alo ei du me lova weya po khan alo hmule a ei tur te chu alo pe ve a lemzia kha tha a ti thu le khang a thil soi te wanga a kal san po alo rin ngai lo thu weya chuan a soi ka thin rim thuta ka soi ve mai mai ani kha Mary nin alo ti chuan ole engpo chu a chan lo ni se I soi ker angai to lo a poimo to lo ve ka thina rim lo ania ka tha o weya chuan alo ti le alo mom hlo chu na hlui ai chuan na thar te chu an thadai zo kalom video kha delete to la Mary nin alo ti chuan ole mase poster thadeu min siam sak phot anga yang ani lo chuan I dream te kha a thlengai don lo ani mel tiin weya chuan alo fiam le thuta Mary ni chuan weyan zo ti apom lai chu a en vungvunga a zak deuh nge atlan hole vut doma thlen hnu chuan weya chu mi thla in a lem te chu a ziak chhun zom le tamial miala fangale Lucy te chuan movie an enduna Lucy chuan min hmangai to lovem ni enga tinge I phone password I thlak de ya tina sot mi malthel hi chu inza sak tonila ka du wang zo kanya tina lo chang Ama kha chuan engma thuruk po kan nei ngai lo kha engtika tang khan nge hetei oma ati chuan fanga chuan alo fop thuta nakina chuan I tong tam lu tu ka wang khian ka hmangai to lo tak tak mai thei che ania ti in alo kwa anin ngei le ngal vek to andoma avalet le chuan Mary ni lemziak chu awa hmuwa enga tinge I siam saka enin po vak box si lova tina sot bawan siam turin angena nyang Keipo competition a khan telve turin min soma ka du lo ani kha miao miao hi chuan alo ti hlau weya poster moi dewa asyam sak chu lian deuh chuan a print tira college lama po poster te chu darsom pani hma a submit vek tur chuan shatirna anlo chhuah ve chia bok Mary ni po chuan class official copin poster liam pui chu keng chung chuan campus lama chuan avatlan nal nala weya chuan class atang chuan zuk hmu in anui vur pona chuan a lem chu alo intar ve ta kwau mai thlate chu laksakin alom hle Mary ni chu awa zung ngala ani chu twal zola thutthlenga chuan alo mu thlulup lup awa hmu vati harin an hun liam to chungchang te chu a soipui le a Mary ni chuan video chu delete to turin alo ti ve char thung campaign plan min siam pui le phutla alo ti le zel si angei hle Lucy bula chuan weya chu ayak sani thu te chu a soipal le ngala mahse rang takin a phamar le ngal sat apira thuda wang chuan pets alo nei to si lo guita chu a man sak ta topa adang awa lei chu dora chuan an class monitor bawa chu alo kal thuta class akal lo wang khan a hawa hlau si a
a rukin a tlan haw sana a pet lei pawh chu a lak thei hmel dai dawr nghak tu chuan bawa hnenah chuan i thiannu khan pets a thei hmel dei a lo pe mai te che tiin a lo pe bawk si a bawa chuan a la hreh kher mai hmeichhe hostel ah chuan a va kal a a kawtah chuan miao miawi a lo awm hlau bawa chuan kha hei hi mi reni lo pe ang che tiin pet chu a va pe a enge awm zia i va hur ve tiin miao miawi chuan a pet chu a lo lak sak duh lova bawa pawh chu a zak tawh bawk si hmeichhe dangin an lo hmuh tam hma chuan a pet scan lai chu a paih dei a a tlan haw nal nal mipa hovin basketball an khelhnaah chuan miao miawi chu a va kal a ze chu va biak a tum mahse hmeichhe dangin tui an lo pek khalh a lo lak sak ve mai awang chuan bezui lem lovin a haw san leh ta zawk ani dawm lamah bawa chuan story a lo ziak ve mial mial a a changtawnu hmingah chuan miao miawi tih te chu a hmang deuh ngei weia chu a thil hriat loh thenkhatah chuan a rawn bawk mahse computer chu a chian lo awangin a thil type sa zung zung te pawh chu a lo bo thut mai a phun nuah nuah chungin siam tir turin a chhuak zui ta ani chutih laiin zirlai pakhat hian card kengin chupa chu vote ve hram tur chuan weia chu a lo ngen a weian thlalak a en chuan amah a lo ni reng mai mi reni chuan chengza pe in chung card te chu zirlai naupang zawng zawng hnenah sem turin a lo ruai a lo ni campaign pui ve khawp mai sekdeuha a siam kher awang chuan weia chu a zak deuh a chupa chu chengza pe in a card te chu a dil ta vek a mi reni chu vatek sin i campaign dan hi kalawm vak lo ania naktukah campaign dan tur thar nen rooftop ah darsawm pahnih ah min lo hmuang che a va ti gui chuan a dawhkan hnuaia a pets awm ta lo thut mai chu mak a ti deuh a mahse engmah a sawi zui lem lo mi reni chuan gu American politics le economics subject ila thin ti raw engtin nge vote an zawn thin a va ti tawp a presidential election le campus ambassador thlan te chu a inang hlei nem a thu hrimah class ai thut ve reng thin kha chutiang mai mai te chu engtin nge hriat lo tin a lo chhang pui tura angen poin assignment pathum ti tur a nei thu le wei awang mai maya a ti tur thul a tum lo thu a lo soi le tla si chuta miao miawi chu a hre chhuak le ta a pui tur chuan awangen ve thung ani ero chuan a lo pui ve mai a weia tana a hmalak na chan te chu mirani chuan a hrilh ta veka ani pawh chuan a thiannu chu a lo khawngai ve ta hle chhunah chuan weia chuan car chu lo pe in engwangin nge mi taksa a ka hmel te lo vuah ve ringawta awi awm lo lutuk plan thar chui lo siamem tina zawt i kawr i phelh kher lo te chuan nangmah eni lo tih pawh an hre chuang dawn hlei nem kha he competition a el pui tur ber chu dambawa ani a sek ro pui si nangla i der thon hmel bawk si in laksak ve deuh chu angai ani mi renin alo ti chuan weia chuan tlawmah a lo la ve tlata enla ka chak ve tawk tiin thingtang pakhat chu a el bung hmawk chutah mi reni chuan thingtang pali lai chu vala in a el bung ve le ta hmuk mai a in ti theina tur a nei le ta lo mi reni chuan weia hausak na chu man tangkai mai chu tha in a hria a mahse chu ero chu weia du zawng a lo ni si lo asan na le a hmel thatna te chhawr tangkai zawnga hmalak ero chu poi a lo ti bik lem lova school an kal lai khan weia chuan lekha a lo zirtir ve thina an ho dun zia te chu hmeichhe dang ho chuan van nei an ti thu te an lo soi ru sep sep a chu wang chuan a hmingah pawh lucky koi tiin mi rini chu an lo ko fiam thin ani awm e dawr pakhatah miao miawi chu speaker lei turin a va kal a mi renin a chahwang ani dawr nghak tu chuan computer pakhat a lo siam molmol a file ah chuan cute sweetie goddess girl school beauty sexy hottie tiang reng te chu a lo awm nuai mai a miao miawi pawh chuan va hmu ve in mak a ti hle chutah computer chu bawata a lo la ni zui bawa pawh chu a zak hle a ingai ang kha ani lovania a ti chuan
miao miao hi chuan alo nui vak vaka a haw tur te chu a zak ve deuh ngei emawni tiin ala fiam zui hram stock point ah mirani chu a parcel cha lo thlenglam tur chuan a vakala weia pawh chuan lo zui ve in ken saka tum hei chu hmeichhe thil ania mi pahmuh ve chi ni lo tiin alo duh thlat lova bor deuh chuan a inpawma a tlan haw tai tai thil pakhat a lak thei ngil le peka gui lo kal ve hlawin a ta tur alo lam ve a weia chuan lo pek sak tur chuan a thon ta ni parcel chu an han honga fan te chi te massager te thil ho deuh deuh hlir alo ni parcel pakhat chu miao miao hi chuan alo hon puia bedsheet par alo ni a cha ani si lo an han en chianga gui ta zawk alo ni ani lo zawk alo la pal chu ni in gui te lo lut chu inthiam lo deuh chuan alo pe a ala tla pal zui gui chuan chen mi ren engwangi nge ka parcel ilo khoi tin a lung oi talova ka sha swala mirani chuan alo tivat chu pawh ni se ka thil hi ka phalna tel lovin lo khoi to su ati le miao miao hi chuan keiman ka lo hung palani kan lo shelowa ba ka ngai dam adil to reng che kha alo ti ve bawk ka thil lo khoi to lo ula ani mai a ho parcel mai mai ani kha anin hnial ta a gui chuan a bedsheet chu a pai taw maka lekhabu chu a phor zui dai Lucy chuan lo beng dai zung zung hin mirani pawh chu a awm a nuam lo hle miao miao hi pawh chu a lung oi bik lo dawmah chuan weia pawh alo in la sek ve na sa bawa chu alo lut thuta lungai du su thampa itling em em ang imi zia le pen hmang ten hian meiche du chi ni alo ti chuan a ril ruan nuam ve ta deuh tel ve ta sa sa chu chak ngei pawh chu a du ve a mirani le miao miao hi te an lo tang dun na sa a hnu deuh chuan weia pawh mirani in thuamang che in belin a ron thleng phei ve a huanga le bawa te pawh chu an lo kal ve bawk huanga chuan weia in thuam dan chu in hme lo ti in alo nui khia khia bawa ve thung chuan miao miao hi chu Lucy emoti in thian nu miao miao hi khan asam tu ma khoi tir adu lo an tia alu kolani nge nge yang samlem awo thina nyang avati sur sura miao miao hi le kalo ni si tenompa nangma so kha ni kha hurbok si ti in akeya chuan ara sak vaka akal sandai dabo chu alo in la sek vak vaka meiche ho po chuan an bor lui lui mai weya ero chuan thla an lak pui reng mai chu aning hle a ma se mi renin dabo a afak tak chiama chuan tloma chuan ala ve le dewa alam vel ta mai mai chu chuan meiche tam tak le mipa te po chu a hi hle a an lom phian ani ome mirani mitla chuan weya ni na anin hmuna masaber lo langa pak pakhata weya chuan a zo te thi alo phum meka a thian te chuan khatiang zo te wak vai mai mai uya han cha ipa lo e mai ti in an lo nui zat peka an lo in ti boy ve nge pathum le pakhat chu hne hek lo le mirani chuan aro chan ta a chan po taekwondo thua mai in bel wangin an lo hlau ani chuta chang chuan weia chuan mirani chu a thei ngil le to ngai lova high school an kal meu chuan anin ngai zong ta lo ni vane thak takin campus ambassador a chuan weia chu thlantlin alo ni ta a bawa po chu alo phur hle chuta abuaina pakhat engtin nge mi hne na kan du ti kan lan ti rang ti in alo zot pangpar thon mai ro huanga chuan alo ti lut ve nge ya ve che ti in bawa chuan alo ring lo na sa ma se weia po chuan nia pangpar thon chu akiuta afani boka a thavia wang alo ti ta ka chuan alo oi sak le ro si a huanga chuan ka soima sa zo ka sin mo le atinung nunga anu deuh chuan result an puan na chu website lama chuan an ron tar langa weia chuan katlinga sin pangpar min lo peng che ti in mirani chu avatex le ngal miao miao hi chuan weia tlen thu po chu alo sheve che a pangpar thon po ka ngai takasin mirani chuan alo ti hluka weia hi star ni chiang mai ipuina sa box sia ti in miao miao hi chuan alo fiama
Kabial pahluyan nia ti ila yo yangim mi renin ati chuan miao miao wi chu alo hoi phok shuwa kati mai mai ani kha ati le ta ringot huanga chu aruka puimai tur chuan awangen ta topa ani phorzong takalo ni weya po atuka chuan ambassador speech anei tura environmental protection ti soi atuma a imbo sai na sabok nen ataka po chuan a soi thakop mai a soi zo chuan hmeichhe ho chuan pangpar an lo pelu iluya allergy alo ne chu ni in damdoi ina an hrai ngal derken parber kher chu weyan angai na ti in huanga chuan alo soi dar pekani ome mi renin puitura angena wang khan chutianga puimai chu tha in alo hria ni chung thil a hria chuan oye chu alung oilo hle a chu a hlawa wang chuan mi reni po chu abiru tadaya oye chu ngai to veng ma se afakan ngam to lo message ero chu wathonin allergy anei ti a hriat lo wang ani thu soin ngai dam te chu avadil ta topa atuka chuan anvain hmuta a weya chuan video te kha hei ka delete to o tuna chang chuan rilu ha na tur inei to lo ve ti in alo shila mi renin enge musoi atum po chuan ngai thlaliam lo chuan akal son ta ngal passport chu alo kalbuk si lo nen mi reni chuan nom lo atilet ling to zo ze an athir sakor chhia asiam that lain miao miawi chu awakala akut bal shuk faina turte awape meichhia in thil an pek chu a hon lo chhana zota ze chuan ka du zong ani lova ka hon sak ta lo mai a thi chuan a rukin alo hlim ru ve veng veng ringot library lama gui chu dokan pakhat shi hawa thutna chuan va thua ani chu an senior lekha thiam tak mai alo nia gui chuan college zo a entrance pek dan turte chu azota first year chawila ni hi tia shi hawa na lo chan chuan imba sailo ka du alom ti in confit takin alo chang le a shi hawa po in lekha zir a chil takani ti chu aring thiam ngal zana chuan mi rani chu bungroda khomna avakala inti siak na ta na weilem azia sakha walak let le da yatumani awa hmufu ta hlawa a hlai angring bok si nen thukrupa deuh chung chuan atlan howu vuk mai huanga chuan alo la hmuzui kathil siam ka pho chwa masak berania ka ro ve a kala le ta ni hi ati ve sai chuta guile shi hawate anlo in chhai lai vel chu an hmufu pal tatlat mai anni aima chuan an lai zoka an tlan chele dai shi hawa chuan I chan te emni enga tinge ibyak lawa ati chuan o kan classmate ten ni kha kanin komwak ngai lova ti in gui chuan alo chang zele mia miawi te in text tai tak chuan mi rani chu azukluta angai te bokin angai hlu chan te chu alo shil vele engpo ni se nangma khumlam hoital khan da te alian boxi a amel mu kha nom ka tilo mia miawi chuan alo ti a ada sonvat chuti lain hengchangji company lama changchuan interview tura ko na adong venol mai ama design ngei keng tur chuan an lo ti bok athil design te chu siam tir turin lingzawa chuan mirani chawakala chumi hlan chuan lucy chuan ape chalo zong gui chuan miranin a khoile to niang alo ti khera lucy ero chuan a kamang zo to zo kani karing alo ti ve thung a design te siam tir tura miranin chunglai company ho apyak kwal po chuan tuma chuan an lo siam sak theilawa baka pistam tak siam alo du lo bok nen then khat chuan man to uchuak taka siam sak chuan lo poiti lova ma se poisa anei bok si lo chung ami hmu te zinga pakhat Mr. Wanga chu weile a secretary te chuan an lo dor ve thunga anni ero chu alo dong song thakop mai until order po chu copy sang ni in siam sak turin anin rem siam ta a an ho tur chuan mirani chu an va hmu weya chuan azui ve ta zela tuma in athil order te chu an lo siam sak du lo ti a sha chuan a khongai ta dewa dor pakhata chuan shwain thilei pa in biar te a in pui mirani chu a in na sale lutuka a ruita hle
figure company thaber heng changzi a tho achak zia te chu a soi le char char a top lama phei chuan a tap pa to a design te chu wei chu a en tir ve ani chuan tha lo ti hle ela thok ve em em ang ti in lungai lo tur chuan a lo nema a rui em awangin hotela chuan a hruai ta top dom lama let pui chi ni to hek lo le atu zinga mi rania har chuan khum khata oyen chuan an lo mudun riala zanlama azuruin thiam lo dewa hla asalai te chu angai to leta a ho du bok si lo we ya khan apu ho top mai lo ni ho konga te chuan we I fel ka ti in min ngai to na awangin kalome ti te chuan abianga alo la fo sak zuya chung zong zong angai to chwa chuan a sak hle tho atum lai tak chuan we ya chuan alo kwa betleta reilo te chau ti in alo nui vur vur mirani po chu ati son ngam to big lo chumini chuan Mr. Wanga bula chuan we ya chuan a hruaya classmate aya ril deuh hleka in leichin na an nei thu a soita ka chuan alo dong song thato hle an thil siam tur te chu bil sing khattal ani lo chuan an siam ngai lo thu le bil sang riat ero chu an ni chau chu a siam sak thei thu a lo shil we ya chuan bil sang khat iti lo chuan helaya in thil ka fak sak tur cheu kha ka kan selang ati ta ka chuan Mr. Wang a chuan alo rem ti ve ta shama tuna chuan mirani po chu a phur le to khop mai tuna chuan heng changzi in min roi du to mai theya designer lar tak po kani thut thei ani college hi ka ban san mai don emni o mathematics si haro pui box si a ma se degree ka nei don si lo ti in ama le ama chu a in hnia char chara we chuan a chala chuan lo pen sakerin muhmala idu to kin du thu isam theyang alo ti ba san chan lai chuan arsi thlok ni om tak mai chuan hmua olal pa khongai takin heng changzi ya min lu tir sha mangche ti in du thu te chu asam le zwa zwa a arsi thlok ani lo khi thlona ni khi weyan alo ti chuan azak dewa atum khal bur mai du thui sam ve to em ti in weya chu azot le a mana chuan voi khat chu ka ti ve to voi tam tak ti chu a thleng du lawan tia ti in anin ngai zon lai ya an du thu sam ton te kha an ngai to chhuak khati lai khan enge adu thu sam ti chu weya chuan a shil du lo kha ni a mi rani chuan a voi ni nan azot non le ta university khata class khata omdun theila ti kadilani ti in weya chuan a shil ta a baspo chu lo thlengin campus lampan tur chuan mirani chu aluta ti tur poimo ala nei awangin weya ero chu ala om khot lai ri don ani bas lan lai chuan mirani chu tukvara chuan a ronda ka ke chu ka thil dil kha chu idu thu sam te a thlen dik ngei ngei theinan ania o ti in alo au zui chok chok ka weya po chu alo nui top ringot